kan film khur hi awangai em ziak tu sangte Ronald Hebrai bung som pani chang som palia tanga som paruk mi zong nena inrem na le thiang hlim na ro u chumi thiang hlim na lovin tu man lalpa an hulovang film khur ro u chuti lo chuan pathian khongai na ata in boda ange khak na zung engemo lo chorat ti buai chau in chu chuan mi tam tak chu ti bol hloin an omanga in ngai mang emo esawa anga pathian za lo mi emo an lo om da ange khovel sual na pung na sato taka hian eng tianga khosa nge kan ni ma ni karin thetheu nge yang thiang hlim na lovin tu ma in pathian an hudon si lo kan om dan hi chut chiang in Krista a rin na nin a thiang hlim na trom pui tu kan ni em ti hi kanin en fi a fo hi atul ani sual la hian a thei top chuin thiam lo kan chan turin na satakin a thok mek reng ani si a thi thut na te atamin rimak tak takin min chi mek ani hi khongai na changman lek lo hian suala kan om lai hian kan nun na te hi lak sakin kan om hlau ange sual hian a thei top chua thin ma se Krista a ne tu kan ni na ra chiangin ne tu ini zelang u kan chak na te hi ne theilo pakhat ma a om lo ania lalpa chu arin omin kan tor thei bak thlem na kan chunga a thlen hi lalpa hian a phal mi lo esawa anga pathian poisalova chowoi khat eileka a fatir ni na a thleng mai ang khan pathian hi laulo takin Krista a pathian fa kan ni to na hi sual na engamo hian kan lo thleng ve pal hlau ange ani chuan a fatir ni na chu chowoi khat eya a thala chumi nuwa chuan mal som na chu ro chun adu po in mitui tlachungin thanem ngai takin zongma sela ril ruin lamlet na rem chang a mu lo awangin pain a om ta ti interesi a ti ziak kan huang hian trap zoya kan dil huna lalpa are tlat to chuan beidon na vor top kan thleng theiani chatua na thi na chu min muak tu ani to mai dona kan chung apik khopang lal i suwa a in tuklu hi kan pei lo ani chuan setana lama kan tang ani sa mai don si a hei hi thiam lo channa thiang hlimna nei lo le pathian huat mi te anni hun khir tak chu kan tong chhomek chu ani hi mitam tak buma omin pathian an kalsan mek ani si a tlan teme po buma an lom tur athua kan mu ani hi hetiang kara sual lama laman em kan lani ngat phei chuan ala poidon lutuk kan sual man hi hele ya le chatuana hremna a chuan kan la hunge yang hun tha hi kan nei reng don lo tuna hun tha kan la nei lai nge hian kan sual te simin kan thiang hlim na Krista a i omang u lal i suwa hi a local har to don lo a local naya thil thleng tur min hril lok te po a lo thleng zo vek to ani mel to hi mo holam taka kan nun man hi a hun to lo tak zet ani film khur taka kan lo om hi atul le zual to hle ani Krista i suwa a lo felna le thiang hlimna thiam channa kan nei mi si lo ama a om kan ni lo chuan kan sual na hian thi na a min la huai mai don ani si a chatuan top om to lo na le chol ha dam
om thei to mia lo na a chuan pain kan lo om ngei don ani hun tha kan la nei lai hian sual na zong hi ikal sanang u ti chuan lalpa hna kan cheng ve theiang hebrai bung som chang som ni paru ka tanga ni kwa thu tak khriat na fam kim chu kan chan nuwa thil kan ti sual lui si chuan sual te ta na in thoina om to hau lovanga ro rel na hla om tak lo thleng tur le do tu te kangral tur thin ur na mei kan mabak ani mai mo sia dan thu poisalo mi chu hretu pani pathum emo thu in lainat na tel lovin an thi thin pathian fapa rabbeta thu thlung thi sen ama ti thiang lim na chu thil na rana ruata khongai na tharau ti vui tu chu chumi ai chuan engtia hremna na sajok nge tuar tlaka ruat tur nia in ngai lalpan malsom chewro se